ka channel min subscribe sak tu te in javain chi bai ka buk chu mitui luang in keran rel lo pasal tha ro thua ma le ke mi bung thum na ngai thlang ro thua ma le lian ki ma chuan ti pa in zufang chu an hop du na lian ki ma chuan aum lo hlana an kho bo ruak chanchin te chu a hril mal mala sakei su lina ati buai zia te an tha thei si lo wanga an kho pasal tha ho an za to zia te chu a soi luama ro thua ma chuan a thian pa chu bang thlanga a samim khai chu zuk en turin a han ti a an zufang hop chuan an lu ati hai deuh chhul to boka an ti po atui to kher mai lian ki ma chuan enge mo thian pa hi miron hon tak le zol id te po hi alo ni mial takin alo mum don masin ti le bang thlang lama ro thua ma samim khai na chu pan hala en chiang mang hlei lo hian ro thua ma samim chu an zen rok roka atum lo deuh chu zu khoi fu in a phuna sa kher mai wai eng thil nge ni tangai ti pa in an en chiang le thuaya che heu le ti pa in ro thua ma samim ma tang chuan sakei me chu a khai chuak ta zala ro thua ma nu le anaw chuan makti tak mai hian an lo clear ve reng boka lian ki ma chuan thian pa hei zet chuan min bar khai le mai ka ti in tiang in nge mo in hanin ton reng le mi han thil ve wat te ti pa in sakei me chu a vai lau lova ro thua ma chuan uang lo tak mai hian sakei lui kam mai a khan kanin tok thut maya kha wa nei zoka ka tang ta hlo ni kha tlema thian pa ruang zok i mu teu kherasin ati lai chuan lian ki ma chuan chuang tak mai hian a thian pa chu alang clear dawa ro thua manu le anaw po chuan ro thua ma chu an chuang ru ve hle maya lian ki ma chuan thian pa hei nge hi lom kan kho pasal tha te ti thang thloma ti zak tu nge chu yom lo chunga kan lo buai dan chu ka hril to che kha nang nge ila ro pui don khop mai a han ti hlua ya ro thua ma chuan khai in sum ve deuh thin te khai huai wang po ni mi lovin lo thei lo thilawan nei mai ka ni ka ti to kha mi te ria vinan thri ange kha hei zu fang hi lo ho mol te khai kan in ti fai ve thuak ange ti pa in ma thau wala ro thua ma in ti fai nu chuan tlangaw aron awlar lara mual venga pikoli thi thule nula tlangfal te an in lampan hal vek tur ni thu aron awa alian ki ma chuan khai o thian pa idu le nang chu tu ma ni lo ho dan thlem lo buka hian zan in chu lo mu ha damla ka han lan ve lo te chuan a han ti a ro thua ma chuan mai thina mi pa kan chau thengai moni le tero kan pani ni han kalang kanu ti khan lo mu ro o nang ni chu ke kalan chuan atok ri mai kan kalania ti in na thian pa nen chuan an zui chuak ta a quality in chu alian lo buka nula tlangwal khat ni hle maya ro thua ma te thian dun an thlen ve po chuan an lo thu khat mur to mai in chunga thuna omri lo wang chuan pon an thu ve tarana lian ki ma chuan kan in thiar lo ka nge ti le tho sana rol ngala reingial athang bo nu chuan alo let ve le a eng mo chen pon an thut le nu chuan upalam deuh te chu an lo chuak ta phewa lian ki ma chuan tero thian pa i lut ve tong miang ti in chung lama chuan a in zui lut ve ta naka ro thuam hmel an mu chuan nula tam takom dan chu adang lam deuh hu hian hriat tlat mai ma se ro thuam hi nula mi lem lo tak ani ba ka ngai zong la nei ngai mi alo ni a mei chi hi angai sakri lo tlat mai ni ma se chu tiang chu ni ma se ama hmel chelwa na tho atai ma in a fel ema chu zong aya an ngai zon ruk le an ngai san chan ber chu a huai sen na le atlom ngai na chu ani ome lanau pang te ni si in lama le ram lama chuan an kho pasal tha ten an tluk to lo ti tlat maya chu tu ma hu vai thei ani lo an lalme pu in a chuangin an khodai ngul berani to a huai sen le pasal that konga apa le pu chuna mel that le pumru a anu chun thunga aril ru tha in ai ngai tlom em a
a chapo ngai mi lo te chu mitin ngai nat ani na chanani chu tiang mi hring chu nulatan han bo pel phal chi rual ani lo reng ani a han thulut ve chu tu te motan chuan thina in ma ni se anom pha em a azin bo rei de buk nen aruk tak chuan kim lo ria wa in thria te po an than hem fe mai tlangwal me po in an sakei suala wang chuan ro thuama jin chu an ngai ru theu hlom boka ti chuan mi kara chuan an zai ve ta bonga zan lo rei de nu chuan an wal upa pakhat hi aron ding chuaka an khuti boi tu ber mai le an tha thi reng lo chu ti hlumani to thu han soi tamaya makti in enge omzia tu tha nge ni ang tian din sia ngal mura avalu pa bok chuan ro thuama sa hlum mani thu le atuk lama sakai rong chu ro pui taka zon ho turani thu te chu han soi ngala ro thuama chu nakina anin ton dan le asa hlum dan soi turin asom ngal boka ro thuama chunga chuan om ho zong mit chu afuta thuap mai ani la chu zakin athukun tlat maya engting nge an valu pa chuan lo hiat man ti reng a hrelo ma se lian ke ma chuan abeng bula an valu pa chu ama thilani thu aron soi sara a thian pa chu ngei kher mai an han zai tran le a ma se zai lam ai chuan ro thuama chuan mi te thindung le mit ala lak lo to tlat chu dai mai te chu adu ruma ma se han chu le thula aum to der mai si lo baka a thian pa chuan a phal po phal don lo ti a chiang na sa a hu phur tuk chu a thlan sa phat mai mi te ruala zai te chu han tum ve bok thin ma se zai te chu khoi lama hoi po a hoi chuak thangam me to lo a local ve ta kher chu a in chir em maya in chir la chu a so to der mai si lo zana rei tula an zai chau deuh to wangin an zai ka laka chuan valu pa bok chu aron ding chuak le a ro thuama hu phur ang nge chuan theile kan zai tam ta boka kan chau deuh ri ania nge tuna chuan ro thuama a sakei sa hlum dan le anin ton dan chanchin han soi te se aron ti ta ro thuama chu an enta thup maya anila ala thukun chal mai si a thian pa lian ki ma chuan han hok zawa chuta ro thuama chu zakle hu phur chung chuan aron ding chuak ta thama mi pui ma ala ding ngai lo ti taka adin dan atang reng chuan a khor tu maya ral le sakol ma chu ni se jamna le hu phur na chete ma nei don lo te reng nen tum zet chu azam china sange mai muang changin au han tian khara chur ngot po chuan ngai thatu te thin lung a ngor dot theinia ti chuan sakei luya a chol tang chuan a han soi tan ta a tungkam thiam lo nen zam nen a soi ko kal niai noi maya ma se ngai thatu lam chuan ngai nom an ti hrima mitla don in ro thuama chu an en ka hau lom mai ro thuama po a soi rei tela azam na te chu are ve tial boka ti chuan sakei ne na in ton dan le anin be dan chu a thiamang ang chuan a soi ta a an choi zo me chuan tlangwal te chuan tuklo en hian an in ngal thupa nula lam la in be sei le chuang ti hriat ngoi hian an en boka mitam tak te ni se nuaman ti don hai nen ro thuama ero azam kher mai khowar don hna chuan zunram thiarin an chuak sanga ro thuama te thian dun po an chuak ve a ma se adan pa nga in mi mu lo lam chuin a thubo tamak maya chibai tuma pona ronjung ho po an hoi hai na sange mai ri rial lavin an du le ngal sanga ro thuama te pahnih po anung bera inzui lut ve le in an thutna chu an lo lu khat dai mai hi lo ni a thutna la ol chun an lal fanabul chu panangai tamau mai ro thuama hu phur lu tuk chuan lian ki ma chu han kalma saktir le ri thin lian ki ma jok chu an lal fanabula chuan an thua ro thuama chu a thian pa bul chia aron thu ve le a an thu chau ti chuan an khonul mel tha ming lian te thian dun an ron zui lut ve le a thunna ol chun ro thuama sira chuan an ron thu ve le lo thei ta si lo in si deuh thapa an han thu ho mai chu arokin ro thuama chu ha nge mai chuti na kalain an za in soi deuh pa chuan ming lian chuan aron nek deuh sak
thin hian a hritlat le ngala an to tani ringin ro thuma chuan tola han tum ngial thina ma se tol ngaina do der mai si lo coffee nga ron chata khuwa po ron var chop chil ve ta ngala kamlo fe fe le zan toy ria va ria anom lain ro thuma ve meu ero chuam zan rebel tum ni hialin a hre thung mau mai valu paho chuan thlan lai turte sakai zona kal turte ruatin rawan hanrel zunga ni chuan ma ni in lama theu an hong dar le taria tuk chuan an ei kham chuan lal tual zola anin nga kom thupa an kim nu chuan an lalpa mang khupa chu leika pui aron chuakin a upamin te chuan an ron zui chuak dia ti chuan a khole tuite ma chuan thua han soita a khonula le tlangwal te hna fuina le an ma ni wang chawa khole tuinei the ni thu te a pasal tha te a chuan thu le ama le khotlang ta na an muan na le an himna an ni thu te thiam takin han soya an sakai zon ho tur sat lum tu ro thoma chu a han kova ma se alo ve reng lo mai tlangwal no pang deuh pahni chuan ro thoma zong turin an tir ngala reivak lawa ro thuma chu an ron kaya ani la chu in ngai tlom mel takhian hnuai lama bi ngara an lal chuan abula ko chawin a chuan thule nakin zela po mol chuan khoin hna an ni zel turina fui ngala thudang tam taka soile an hu chuan tlangwal ho chu ro thuma sakai sa hlum ruang zon tur chuan an chuak tangwa ngua chonu her heta sakai chu an ron zon ho ta bur mai sakai ruang chunga chuan ro thuma du lo chung chu an hlang boka kot chu alung do a nula le nau pang zong deuh thoi nan lo muaka pasal tha le tlangwal ho chu an du to kin zu an lo tula ro thuma po atul ve lo ni hlavin nula ho in nek boy na sakher mai ti chuan ro pui takin lalin an zon thlenga lal tuala chuan sakai chu hatin ro pui takin sakai lu chu an ai tamuk mup maya zan lama lalina ai chun zom le turin khothim don chuan an tin le taria zan hun chu an ngak hltlang kher mai zan alo ni a lalmual zola sakai lu chu an ai le tamuk mup maya mual chuan khonula le tlangwal chu an hlimin khodang an ngai lo kher mai zubelian puin ron pukhom zela akha tokin an sem reng boka an zai tui hlom kher mai zanlai pel roka an zai hnu chuam trin zai an rel ta a ro thua mate thian dun po ru chelo ma se an lu kai ve chil chol boka lu man ti dun kher mai ro thua ma chuan tero thiana mudzai rel te ang tin han ko a lian ke ma chuan akam lo le mai a thian pa hetiang reng hian kalahlim ngai lo izar liaw ani alo ti le ta ti chuan ti pa chung zelin zolbuk lam chu an pandun chata an man mo lo boka zolbuk an thlen meu chuan an lo mure thiap to maya ti chuan thian te ti har hlau tak chungin mutbu an han kai phar ve a mutmuna chuan zoite te hian an ti dun sapa reivak lova an mut chuak ron kalin an hriat manglo lai chuan an mu hil dun ta bor mai ro thuma mutui em lai chu amu manga wang chuan aron har zok maya a har rola amu manga ni ti a han hriat chuan alum ngei mai apu te kho a om lai tang to khan mu mang dom vak lo hian ati boi ta zau maya zan in amu mang po chu mang tha ani le ta lo top mai amanga chuan ama hi ral kuta lo thia anu le afarnu nei chun po ama thattu te chuan sala amanin ko ran ve a hian an lo huai dai maya ama ruang chu anin atang hian an lo zon chuaka ma se chuti lai chuan lu alo nei to lova ralina alu an tanawang le an hon dai wang lo ni a an han zon don thina ama se alu an hon lama chuan arwang chu thito si in alo tangtlat maya arwang zon tu te la chuan na satakin tranan kho ve ngar boka arwang la chu alo tang na samai bok si arwang zon tu te zinga chuan tu ti a hriat lo pakhat thi alo tel ve a chu mi pakhat a hriat lo le a mel lang theimi alo mai chu umakati in hriat alo chak em maya chu tianga arwang zon lui an tum lai le arwangin alu omna lam chau pantuma
abuai ve em lai taka harta hlol kha ani a mumang mai ma ni se ro thua chuan makati in angai tu azuina sa hle mai amut chuak la chu lak bo ang duak hi ani maya mut huna chuan ngoi reng hian a khap fak foka muthil le mai atumpo chuan a har tul ting mai ani chutia muthil tumpa a amumang angai tu zuine ne lai chuan in beru ser thom ni om tak hi a hrita tlat mai ngun zokina han ngai thale a ma se a thom hriat chuan angai thani ti hriani om tak hian an ngai thlak chian vele chu thom chu a rele ta dai mai si a abeng cheri mai ni ringin amumang bok chu aril ru aron rut le a hetiang deuh chi kha apute khuwa omlai kha namang to bok kha ni a chumi awanga ngai thazan lawa hodu ta vut po kha ani renga apute khuwa omlaya amumang te chu han ngai tu let le a ma se chuti lai tak chuan tung se thom bok chu a hrele ta ama a hriat ai ma khan a ring zok hi alina hria ma se engian suero hriat ngai na umlo thom dim takin alu chu a han in beng kang thema in bersu su thom chu a rele tamai ro thua mangai thathei talo top mai reingel thom hriat tuma a nga le hu chuan aron omle tange mai le chu thom lo chu na chu khoilai nge ti hriat tumin a beng han chingun le zuala an mun na hnuai lam ni in a hreta ma se a thian pa mu hil han in le ria chuan in bethom chu a rele tamai si a ro thua ma chuan lukham hnuaya a chempui da chu a han ban zala an mun na chuat da pani awangin han chet zonga thom chu om lo thei si lo zana thim cha na samai si a chet zong hleka thom ri tuar nen chuan ro thua maril ru chu abuai nak mai thim zinga chempui hum ru rau chung chuan engtia ti chi nge ni ang ti angai tu ana sa hle a thom hriat chu abeng chari mai ni lo ti chu achiang to a enge ni fi nge ya du a ma se fi turin thom nei lo har si thom ani hlek la in athil fi tur ber chu abo le zel mai bok si a ro thua matan che dhan lak chu boi thlak taka nergot mai thom hriat chu afim khur hle ni ti hriat chuan ral nge ni ang sapui nge ram hoi lam jok ti po rin harnak mai ma se eng po lo ni se ro thua ma chuan fi nge du tlat maya ma se eng te chiam ma alo ni le si lawa midang muhil tuilai te ati hara ati phok lek vai zongin amual phu chiawa don ti ha chiangang mai abula thian pa mu chu ti har nge thang ti har lo ti han ngai tu wanga ti har ve kher tul lawa hriat awangin ama chau chuan a tho chuak ta thema zote ang maya thom nei lo chet ngai chu har satakani ma se a thei to pa film kurin ro thua ma chu bo bil lampan chuan awak ta thema thian te mutui lai ra fu pal la om nen che ta sot lo kher mai ma se chu chuan atum na chu atithul chuang der lo ro thua ma chuan aril ru te in eng po ni ro kama chon don tho che diril rau chung chuan bo bil chu a bo liam thema chuti chung jong chuan tung sur thom chu ala reng boka pona thleng chu a han hoi kwal thata ma se thim em awangin eng mai ro amu thei chuang lo ti chuan thim thama chuan zulbuk hnuaya chuan awak lut ta a ma se a thom hriat chu a re ta muk mai ro thua ma po ading ve ngal maka a han ngai thawanga chuta phunri bok chu a hrele ta ma se a hriat na chu mundang dai ani tamai zulbuk thlang sir tuikhur kong lamani ta dai mai le ro thua ma chu a ham hai ang reng hle maya ma se a thom hriat na lama chuan a tol phei le ta hriawa tuikhur kong awa po chuan a thom hriat chu a in son le tamai a thlang deuh fe chuan anin bele ta ro thua ma chuan makati hle maya eng chunge moi ni le mai che chuan tinu nu chungin apan thlale ta zela a thleng don trep tia thom chu a in son hlale ta tlat mai chuta zet chuan ro thua ma chuan aril ru in e khai heter ngot chuan a dik don hau lo mai chui mi poini lo top hi ti in kirsan mai aril ruk ta a ma se han chui zui zel po chu a chak tho mai chutia a thom hriat ber a in son zel ta ka chuan a thom hriat chu mihring zong ani lo top ti aring nga la sapui po ni theina hrelo
chu ti ni chuan eng thil te hret nge ni tanga yang ti hret thiam talo hle mai ram hoi lampang hi ani thei ngem ti te han ngai tu a chu tia aril ru a kom ding em lai chuan a thlang deuh konga nula saruak a kelera tanga a chhip thlenga mihring taksa ang ni chia si lo le triau chhum hmanga mihring pian phung ang ni si triau chhum rong var uk deuh vei hi a mutamaya ro thuama chuan a mu chiang em maya midwai mai mai han pu chi zia zang ani lo angai na hrelo zet hian a thlir reng ringota zan khothim cha muk mai kara chuan chu hmeichhe saruak chu fi tak mai sia a han mu thei tlat si chu makati em a ti chuan a pan hnai nei ti po hriat ma ho chuan chu hmeichhe saruak umna lam chu alo pan hnai le fe to maya a mel mu chian nge tumin a han pan hnai hriawa ma se a hnai hle nuwa po a mel o mang reng a mu thei ta ho lo mai ro thuam beidong le ti ngai na hrelo chuan voi le khata han zuan thut maya ma se aman lo chiang kher mai boruak zuan ang chau hi ani mai si a ro thuama chu leya chuan a let hual maya ma se rang takaron tho chuakin a han hoi kuala a hnung lama chuan chu hmeichhia chu alo ding le reng to mai chu ni in ro thuama chuan be mi ini lo ani mo tiril ru chungin a en tarenga chuta biak chi ani angem o an tiril ru le a ma se mela nei mieu lo wang chuan biak chi ani poring le lo amumanga arwang lo zon tu te zinga pakhat mel nei lo kha a chuak zoka tuna ama ding hi ani thengem le ro thuama chuan tu phiang sen nge moi ni le a han ti khol maya ari nang chin a chang tlat lo ma se ro thuama chuan min chan lo vai chuan nang ka mu thu che hi khopum puya ka soi daranga mitinin an zong luai don che nia tume ini a engei du min thil ro atimol mola ma se chu ti lai tak chuan kola ron eng tatlat mai chu vele chu thil chu boruak a azam ral tariai riaya ro thuama chuan makati kher mai a thil ton chu han ngai tu a thina makati in thil engemaw tak in thupo mani ringa lasi han ti dona ni chi si lo mihring pa ngai ni bok si lo chu thla ang taber maya ma se mihring thi to te thla chu ni se mela nei nge ring bok si aril ruwa zo na tam tak om a chan na hriat si lo chu hriat dana la om ring tlata hriat chu nge po atum ru hle khuwa ron eng chiang tel tela mung chang in zolbuk lama chuan chhota a ma se zolbuka po lut koi to lovin anin lam apan ding ta ngala ina thlen chuan tuichoi turin an kom thlang tuikhur kong lama chuan aliam thlangala tuikhura thlen ma deuh tuikhur lan theina thlen chuan tuikhura hmeichhe saruak lo vei chu azuk mule tatlat mai ro thuama chu ading chata ngoi reng chuan a thlir renga pan hnai tum lai tak chuan a hnung lama midang tuichoi ve tur dang local thoma hriata wangin an hoilet le zoka tuikhur lam an hoile chuan alo le tareng lo mai midang te chuan ro thuama lo ding ve reng chu ron mu in an ron be bora ro thuama chuan han chang ve bok thin ma se athil mu ba kha aril ruwa om theilo angai tu ana chu alu agut ngud ni ber hian a hria tuikhura te chuan khoimulaya mule in be sein na mel kual na sa hle maya ma se midang om wange amu thei to tlat silo tuikhur tanga a ho nu chuan ro thuama chuan a thian pa lian kimate in apan ding ngal nal nala lian kima chuan thian pa tu kini va thoma om ve i tho lai po ka lo hremi a le nem a lo ti hluta ro thuama chuan engdanga chang ta lo chuan tarlama hi chuan muthi har to deuh thina lo mole a lo ti fiam thu a ve khong kholai thin tak zet che hian a mi han tho khal ve tum hi chuan nuam hi chui ti thin mole ngoi tak ro chu ai nuam ti na tur engemaw hril tur che kan enia limsang hian lian ke ma chuan han ti a ro thuama chuan ania nu han soivat la ti nia khatia in ti thei kol du thin lo khan alo ti let vata pur farhan hian lian ke ma chuan ro thuama dar chu han beng thak thaka zoile fi tak si hian voin chu thing phur pui tur nula ka huala nia o a han ti su a ro thuama chu alo ke sup du chawa chu zong chu mo
thupui hlapui kan vai done moti na kalai chuan le alo ti elve le saka lian ke marun to ka tling nge mai ngei om dewa nu tho pa hian tu hi lo put chat zung thin lo la ai u pa ten thu kan soi hi lian ki man a han ti chuan aro thua ma chu anui var vara ani han soi zom ta po che ti pa hian aloin kuang ko e ta lian ki ma chuan ama ai phur mel fe hian an ring chin chi ala mu le chu mi te chu irin lo deuh te po an lo ni mai the ni o a han ti a ro thua ma chu ngoi vunga chu ta veng thlang nu thloi em ni le tapek alo ti bawa lian ki ma chuan nui huwa pa hian iwa han ring thiam chai thin em nang nge iring dik te ker mai ma se kan lal fanu te thian dun ngat mole inti thei farhan hian han ti a ro thua ma meu po aphu ve zuk mai a thian pa en hau chung chuan lal fanu ching ma mi mo a han ti ha a lian ki ma chuan lubuk ngau pa hian ni ele a thian nu chiar ne nan ni dona ke ni pahni thingpur pui amin so mani chu yoi phalbi khi karing lo ani a han ti a ro thua ma chuan awamak te tlat vemuli an fiam thu chu ni em si lo mo ke ni kara nam chum tlang wal pahni belwal wala wal ve mai le ngal chu oi po awahar kher ve lo ti a lian ki ma chuan ani ngot mai te ro thian pa ma se upa in du lo ne na khuang choi ai chuan du berte ne na bathala ipo an lo thlan ve hial reng kha an fiam thu mai zong ani lo top mai har sat nai nei karin bik lo wangin o kalo po ve mai sin na han ti a ro thua ma chuan nei po ni la nang berin oi lo po to si chuan kan nei ngam chuang nang a han ti ta ka chuan pur tak mai hian lian ki ma chuan khai ani zongin tuk chuan vai thui te atleng ma sa lung do in nga kan ti ania a ngak tu zok ni hi athanga ye atiliam zonga te chuan tuk chuan ei tur chuan ro thua ma chu a hole ta a aril ru in akal chan engma asoi man ta si lo chu pui ti viawa ma se hun thadang alom le tur anga ya ti chuan man mo takin anin lam chu apan ta a kot chu lung do a chuan lian ke male ro thua ma chu an thuwang wanga tuibur muam da vel an nu chuan an lal fanu mel thazet mai ching ma mi le a thian nu chiar chu em phur chung hian an ron lang ve hlol maya reivak lo an thut nu chuan ram hnoi lam panin an zui liam ta dia an thing phur na tur mun an thlen chuan ro thua male lian ki ma chuan thing an han fum puya an du tok tur phur an nga nu chuan ro thua ma chuan an thlang hlavak lova korti tui chu ka zu choyange ti in achuk ta nga la chuti chungin an thing put tur lian ke ma chuan alo tan ve thunga ching ma mi te thian dun chuan lo fiam zau pa hian an lo en renga chutiang reng chuan lian ke ma chu ala hlim ngai om lo ve aro thua ma chuan mau thei tur mau chang seilai deuh chu chang hli siamin tui chu ado me ka chuti lai tak chuan zan lama amang phun ser ri chu a hrele tamau mai rang takin han hoi chu ngala athlang korte lui mung lam lavak lova ching ma mi lo nui sen mai chu azuk muta mai le makti tak mai hian ro thua ma chu ading ngal zota ching ma mi chuan zeizir hian aron hui le ta ngala ro thua ma chuan ching ma mi chu a thian te pan hi nen akal san nge kha ani si a engtin nge khunga alo zuk thlen thlak man reng a hrelo a en reng lai chuan ching ma mi chuan lui mung lam zo in ro thua ma chu a hui pa zela ro thua ma chuan zui chi nge ni ang chhosan tur ti han ngai tu awanga atui do lai chu do zom le in a kha rol chuan chhole phota a thian te bula ching ma mi kha alo la om nge em ti han chian phot tha in na hreta a ti chuan mo theya atui do chu kengin a chhota soka a thian te omna han thlen chuan ching ma mi chu a mu ve ta lo nge ya khoya nge ching ma mi a han ti satlia maya chiari chuan a in thiar lokani kha alo ti ve mai buka a soilai mek chuan ching ma mi chu an pia chaklam dewa tang chuan aron lang ve ngal boka ro thua ma chuan chik ruzet mai hian alo thlir renga aril ru chuan makati tul mai khati zong kha bung thum na chu alo ni le ta a bung li na milo ngai chan sakle che